ole ka thon thu chiar lo ngai thla tu te chi bai le ve kule man lai hian feji tera ma chuan sawa pathian nu nula mel tha em mai endurai hi a oma endurai chuan magic thil ti theina ro pui tak mai light of magic aneya chu a thil ti theina mang chuan feji rama thlai le pangpar te chu englai mai po in avul tir chu ko reng mai ani endurai chu nurangil nei tak mai ania wangin feji rama mi tu po chuan an ngai na em veka mi fel tak ani wangle amel thatna wangte athil ti theina ro pui taka wangte chuan ama chu alar em bokani endurai ven himna le enkolna hnuaya chuan feji ram chu aral muangin mitin te chu an thlim tlang ema ma se wandwai thlak tak mai in ni khat chu an rama chuan tuilian na se tak mai hi alo thleng ta a anin le an huan moi tak mai te chu tuilian chuan aron khu ta hlup maya endurai chuan tuilian laka mi te chu ahum him theina turin a magic thil ti theina mang chuan puar poleng siamin a chunga chuan a om tir ta a amai ro chu a magic thil ti theina a man na sat awang chuan ama chu alo chaw ta ema a power te chu an lo chak lo tak awangin sawatreu te maya achanga tuilian so bul maya chuan a thla ni ti chuan tuilian chuan mihring te chena khowela endurai chu a len thleng ta a lalfapa in lo charin a ina a hruai ta ni endurai alo har chhuale chuan lalfapa pindan zaw le nuam em maya chuan alo om reng to a lalfapa chuan a thiam angin alo enkol ve a endurai chuan chulai hmuna tanga thlo chhuale mai chu a han tuma ma se ala chaw awang chuan leya chuan a thlale ta ni lalfapa chuan endurai chu charle pa in sawatireu te thumai mai ta chi enga tinge thlo chhuale ngal mai te tum tuna chuan I hliam te hi an ladam lo awangin khoya ma kalson thei elani lawani ti in a han soya a chia hlo nula hnena chuan sawa hliam chu enkol na tur man ruate lawat turin a hril zui ngala chia hlo nula chu kal ngal mai lawin chu sawa tireu te mai hliam tuar chu khongai hmel tak mai hian alo la enve renga chu mu chuan lalfapa chuan enga tinge khata khan ilo la din reng kalla liam enkol na tur man ruate chu ron la thuai ta che mole ti in avin ta khur maya ti chuan endurai hnena chuan nang po hi do theina ivan la cham om em ve mole ke hi nangma chan chuak du che lalfapa ameri cha kani hi ram hnuaya luibula ka kallain tuilianin aron len thalai kha ka hmu che a tuya tang chuan harsa takin ka chan chuak che a kaina hian ka hruai hota che ni ti chuan nang hian ilo har chhuale vele hian thlo chhuale ngal mai itum mayamo ilu lulin I om hle theilo chu ni hi ka enkol dam phut ang chenga ti chuan ilo dam tha thuna chuan ram hnuaya nung chadang te bula kadale mai don chelum ti in a han soi vele ta a endurai chuan lalfapa thu soi chu lo ngai thla in ama chan chuak tu ni wang chuan a chunga chuan alum ema ma che a thin chian na wang le a tung kam deng khong takte wang chuan a hot le thunga hepa chu mingei tak mai chu ni hi a tung ka chuak tin te hi a kha in anel lo bok si midang te chunga ain te lalin a thin che hle bokani hi kadam thata ka chak thar le huna chuan he image moi lo tak mai awang hian zirtirna kala pe nge yang che ati a ma che endurai thil soi te chu sawazai ang chawa arik chuwa wangin lalfapa chuan a thil soi te chu engma a hrimia lawani ti chuan lalfapa ameri za chuan endurai I sawate alo changta chu duwa takle uluk emin a enkol chun zom ta zela ni engemaw zat chu lalfapa ameri sapindana chuan endurai chu a ve ta a
lal fapa amiri sa chu thin chia in do thelo hle ma sela achung ri lai ro chuan mi tha le ngil nei tak alo ni reng mai ni ti chu endurai chuan a hre chiang ta tel tela chutia ami zia dik tak te a han sha chuan nuwa chuan ama po chuan amiri sa chu angai na ve so hle ani lal fapa amiri sa chuan amuna khumbul dokan chunga chuan endurai tan chuan abu tur nuam em mai hian asiam saka zana lo ni a lal fapa amiri sa chu amuthil nu re vak lawa chuan mangchi amangin lau mel em mai hian aban te chu a phar vak mai thina mi tu emo in shwai lui atum ang mai hian lau mel em in atal chiam mai thina ni chu endurai chuan makti tak mai hian alo en renga chu tianga lal fapa in mangchia amana amang ang atal buai vele chuan ama po chu athil ti thena te chu lo tlanhiamin anun te chu lo muai ta vek mai hian a hre thina ni mangchia amana wanga alo har chua chang chuan lal fapa ameri sa chu endurai bula chuan akal ngal vat thina amu manga athil mura phlak tak tele mishing ani anga athi hun tur alo thlen ngei tur thu te endurai bula chuan soin alung ngai na te chu asoi chuak ta vek thina ni chutia endurai hne na aril ruwa thil omte asoi chuan nuwa chuan lal fapa ameri sa chu endurai bula chuan thlamuang em mai hian amu hil le ta thina endurai chuan imu manga hian tunge imu thin ka she ve mi alawa ma se tan pui the che ka du tak zetani chu wangin he ka magic hian mu mang nuam le hlimom tak inei the na turin a tan pui the hlau che ka be se ani ati a magic thil ti the na mang chuan ameri sa chu tui taka mu thil ti rin amu manga mang nuam tak aman the na turin apui thina ni enge moza nuwa chuan endurai hliam te chu alo dam fel ta a feiri rama mi puite chu angai tua tu ema wangin an ram lama chuan thlokir le ngal mai adu ta a chu shia in ameri sa chuan endurai ya thlo chwa thena tur chuan tukver te chu alo hon saka tuna chuan elo dam thato boka ichung te po ingai ve to nge yang chu wangin idu huna ithlok chuak thei ringania ti in a han soi zuya lal fapa ameri sa chuan chutiang chuan soi ma sela alungai mele mawang chuan endurai chuan kalsan chu a she hle a ma chi feji rama ami te chu angai tua ve tho box si wangin kalphut mai chu atum ta ni ti chuan akal chua ma chuan lal fapa ameri sa bula chuan a han thlo kwal vela min shethiam sha mang che lal fapa ameri ka chungai thatna le ingil nei na te hi engtika ma ka the ngil thei to ngai lawang min mamo na te ila nei ve ngai ne chuan chanpui tur che in kalola kir le nge yang ti in a han soya ti chuan feji te chen na wonderland ram lampan chuan a thlo kho ta ni endura in feji ram a thlen chuan mitin te chu an lo him vek ani ti a han mu chuan a hlim em a ami te po chuan lim takin ama chu an lo loma feiri pakhat chuan tuna chuan pathianu endurai pu him takin alo ki le ta lum ke mani min chan him na na ipawar ihman na satawanga I chaw em lai le tuiliana ita thalai kha kan hu che wangin shiom kan ti in kan lo ngai tua lutuk che chin kan zawai maya kan him vek mai hi awan lomom te lul em alo ti a endurai chuan langwal pakhat wang liawin in hena dam takin kalo le theita ni hi ani chuan tuin min len lai kha min lo mu in min chan chuaka a ina min shwai ho in min enkol dam ta ni ti in ami te hena chuan a han soya ti chuan ameri sa nama enkol dan te ba ka zana ameri san mangchia aman dan te a chanchin zong te chu a shil ve ta vek ani endura in lal fapa ameri sa chanchin soya mangchia ani thin dan te a han soi lai chuan alungai hmelin angai tua zia chu a hmela chuan rang chuak theya
chu xia in ami te chu an mit mei mangin an hanin ron hloma mi pakhat chuan kan jam hi ngai tua zia kan sia da wangin kan him ve le khan helai hmuna hian kan kir le ngal ve kani helai hmun hi ke ni po hian kan lo en kol ve theialum chu wangin ijil runom na tura piang chu timayang che alo ti a pakhat dang le chuan ni e adikani min huang hian helai mi te hi chu kan thalu tu kania ngai tua kan ngai lo ve alo ti ve le a chu wang chuan ke ni ho hi chu ngai thatakin min kal san la ke mani ba ka helai hmun po hi thatakin kan lo en kol don nia lal papa amiri sane na chuan vakir le to ro le alo ti a endurai chuan ole in vai hian min sia thiama wangin kalom hle mai ani chuan ka chunga thatna te rul le turin lal papa amiri sane na chuan kavalet le mayange kati turte kati zo huna chuan helai hmuna hian kalokir le ngal don nia chuan ka omlo chunga nang mani lo veng him turin keima athil ti theina om then khat hi in hne na hian kada then don nia ti in an hne na chuan asoya ti chuan chulai hmuna mi te chu amang tha fel hnuwa chuan lal papa amiri sane na kal tur chuan akir le ta ni endurai chu sawa a inti chang le in lal papa amiri se pindan tukver bula chuan avathloka lal papa amiri san endurai alo mo chuan atira chuan ahlimin alom hle a ma se choble chila ahmel chu lo in thlak danglam le ngalin lungai mel em mai hian endurai chu akal santani amai ro chu endurai chuan ama po in lal papa amiri sami zia lo in thlak danglam thu thin te chu alo hu fo to wang chuan chung thil chuan ati boy lem lawa athil tumber le chulai hmuna ale le chan chu achunga amiri sa thatna rul le chu ni thi aril ruwa chuan avung renga engti kong po in amiri sa chu mangchia aman thin na laka tang chuan chhuwa zalen nge atum hle ani amiri sa pindana changa achwa vele chuan endurai chuan apindan chunga chuan amiri sa mangchia chungchanga atan pui theina turin thilengem mo chwa tumin apindan te chu ain kwal vel thina amiri sa na sia chwa hlau takin ti thin ma sela amiri sa chuan endurai chu alo ring hlel ve ta thuaya apindan chwa sana avale le piang chuan apindan chunga chuan thilpa ngai lo engemaw om tla thian a she thina chuwang chuan endurai chu a in thlatran ta ni ti chuan ni khat chu apindan chu chhuwa san ni om tak mai hian a om der ta a apindan chunga chuan engthil nge thleng ria tumin pindan kongka chu zim te hian a hong sa a chumi hnu rei lo te a chuan arin ange yin pindan chunga chuan thil engemaw chu alo thleng tange ya endura isawa changa nula mel tha em maya achanglai chu a hmuta a athil mu chu makati in a thong em a man mo taka pindan chunga chuan tlan lut ngalin endurai chu awachela tunge ni sawatere te a khan engwanga change ni chuan ka pindan chunga hian engthil nge ilo zon reng ti in a han zota endurai chuan wonderland rama sapapathian nu kani e ka chungai thanna te ru le turin helai hmuna hian kalokir le ni zana mu mang thalo tak mai iman thin hi ti top sak che ka du awangin achan mu chwa tumin ipindana hian thil engemaw ka chung kwal velani ti in asoita a amiri sa chuan ma che he thila hian nulu ve che ka du lawani achan chu mu mang thalo tak ka man la ya kabul vela mai khudum tak mai lo chuak thin I mu kha thina lalpa tharawani a ani chu tuna changa hunre lo te a hian kumsom pariat katlin vele min shuai turin alo kal nge donani chu ke hian engti kong ma akapum pel thelo tur thil ani sin ti in lungai takin endurai chu ashil tani endurai chuan makti mel em mai hian thi nai tia lo chu enge omzia ti in alo zot wata thil om dan chu hetiang hi alo ni a
kumsom pangakal ta khan amiri sapa chulal ramalal ber chuan amel ma te nge adu wang le an laka ami puite ven him adu wang chuan thinalal ne na chuan injem na siam puin anlal ina ale leve le a athil khoi ma sak ber chu intleng pui turin aming asaina athil ti chu thil har salo le thil thatak ni tura angaya achan chu lal ina le thuna chuan pindana milim chu khoima saber thei tur anga ain ngai wangani amai ro chu lalin abe zelo dan ang takin thil chu a thleng tatlat maya lal ina avalu vele chuan afa panei chuna amiri za chuan apa lo ho chu alo ngai to em awang le alo nga hlel em awang chuan kongka phena lo dingin ahnung lama tang chuan lal chu aron kwa ta chot maya chuan lal chu atilunga yin amang angta em a thina lal chu jong turin akal le ta ngala ahne na chuan afa panun na chu sak sham turin angen tangoi ngoi mayani thina lal chuan kan panhi hian inrem na kan siam vek to nilom ni enga tinge chu tianga ti tur chuan min ron ngen le si nangma nge yin lekha hian iming isain fel vek to ni chu wang chuan su le thei ani to lawang chu ba ka lal papa amiri sahi no pang fing tak ani wang hian shem huna pu katan atangkai thenge nge do na chu wangin ani hi ka hne na ka shwai nge chu angai do na ni amai ro chu min ngen na sat em awang hian kumsom pariat ani thleng chu adam ka phalsak mayange ma se chumi aya chuan nangma dam hun chung tur hi kumsom panga in atlem pha ve thung do na ni ifapa hian kumsom pariat atlin ve le ama shwai turin kalokal nge do na ni ti ilo shereng don nia ti in asoya chutianga asoi nuwa chuan me khuwa changin chulai hmuna tang chuan atham ral ta ni ameri salia pa chu anlungai dun em a chumini tang chuan thinalalin ameri sa aron shwai hun tur kumsom pariatalin hun tur chu anlungai lokin anhopur lok em a ani telin athi hun tur chu ahnai zel ani ti sia in lal papa ameri sa phe chu alungai thin hle a chutiang chu adin hmun ani to na kalain thinalalin asoi lok ange chuan kumso maral nuwa chuan ama mangai em tu le ain nga na ber apa chuan aboral san ta ni apa in aboral san nuwa phe chuan lal papa ameri salungai na chu azwal hle a ama po chuan a thi hun tur chu ahnai zwal zel ani ti sia in englai mai po chuan angui em renga mi te chuan ama chu khonga in chanpui du viau ma sela achunga thleng nge tur a thina tur chung changa chuan midang te buaina thlen sak le innam hnoi tir ve chu adu lawani amiri sa chanchin zong te a han hriat vek nuwa chuan endurai chuan a khongai na azwal em a lal papa amiri sa ne na chuan anun na po se ani theina turin thina lal chu hne tura a chanpui nge tur thu atiama ama chu thina lal aniangin eng a hlau nge yang ke hian eng thil ti theina kaneya thina lal chuan run lak atum huna che aron hnai ngam theilo na tur che in ka eng thil ti theina hi ka pedon che neya ti in asoya chutianga asoi zo rual chuan apawar thil ti theina la chambang om chhun zong te chu buar poleng ang tak maya hian chanti rin chu thil chu ameri sakuta chuan a hlan ta ni amai ro chu athil ti theina ataksa tanga chhuwa tirna satto em awang chuan ama chu alo chawta em a ameri sanne na chuan he thil mum eng hi ikuta chung chuan thinalal chuan engti kong mai in aron hnai thei don lo che ni ti in ashila asoi zo vele chuan achau em awang chuan a khu ta bor maya ameri sa chuan I tha em engti ngei om ti in alo zot wata achau em awangin endurai chuan alo chang thei ngal mai lawa ameri sa chuan ipawar thil ti theina min pek awang hian I taksa in atwar tina ni mo nangman I tor pha don ani chuan
ithil pek hi kapom thei lawang tiin a soi le ta a endurai chuan ferry rama kapawar zat ve te ka da then thawa wangin chulai hmun chu ka thlen huna chuan ka chakna hi ka nei le mai do na lum chu ba ka ka thil du ber chu nangma kum him che hi ani wangin chumi dan chuan eng thil po ka chan ngai don ma sela chan ka huam ve ka ni ti in alo soi ve le a America chuan chu po chu ni ma sela ithil pek hi kapum thei lawang ati mek lai chuan endurai chuan apek le hlau tak mai in ama chu sawa ti takte maya ain chan tir le ta a lal papa America pindan tuk vera tang chuan man mo takin a thlok chuak ta ni atana endurai in pek na le athil ti sak zong te chu lal papa America chuan ro pui ati em a ma che endurai chu achak lo em awang khan achunga thil thalo alo thleng pal mayang ti a hlo em awang chuan angai tua ve hle bokani endurai in alo be se ange in American kum som pariat alo tlen chuan thina lal chuan achunga chuan eng thil ma ati thei talawa America tharau chu lak bo tumin ahnena chuan alo kal nge ya ma se America chuan endurai eng thil ti theina akol tlada wang chuan a hnai ngam talawa beidongin akir san le ta ni endurai chaw hmel em mai kha amitla chuan cham reng awangin America chu aril ru anuam thei reng lawa chu wang chuan endurai chu a thange em ti finfia turin a chena hmuna chuan vazon chua atum ta ni ti chuan endurai eng thil ti theina kol chu akuda chuan choi kangin endurai chenna asia theina turin atong trai ta a atong trai na chu chhana lo omin chu thil chuan endurai chenna hmun chu ako hmu ta ni ti chuan endurai zong tur chuan lal papa America chu lal in atang chuan akal chuak ta a endurai chenna Wonderland ram chu hmun hlatak mai ni in har sat na tam tak pal tlangai om ma sela America chu abeidong tu chuang reng lawa eng ti kong poi in endurai chenna hmun chu thlen nge atum ru hle ani American endurai te chenna hmun a thleng lek to tia chuan ferry te ram lu na kong khar bula chuan endurai i chaw em maya alo om hi awa muta a endurai chuan lal papa America hna chuan in hna ka eng thil ti theina zat ve lai mai ka pek che wangin chaw tak chungin lal in ka chua san ta kha ani a ipindan ka chua san nu rei vak lawa khan thlipuina em mai lo tle in min ron nuai ta chiam maya ka takcha alo chaw bok nen ka thlok zel thei talawa kan ram ka thlen ma in leya hian ka tlathlata ni ti in alo soya America chuan ani chuan ilo dam thatle thuai theina turin i eng thil ti theina min kol tir hi nei let liang che alo ti a endurai chuan ole ani chuan leya hian lo dala keima in kalo lamai don nia a en em awang hian kalu tinani ti in America hna chuan a soi le ta a lal papa America chuan makti hmel tak mai hian ma se hei te chu i chakna hnar ber ani chu ka nilum ni i nei le lewang hian limviau tu le tha chuang ngal mai tur i ni lai in enga tinge i dan kha awa makchi ve ti in alo zota chuta chuan endurai angalem chang thina lal chu rapom em mai hian arun nui chuak ta huwa maya lal papa American shil hai le hlau hmel taka a en reng lai chuan akuda chuan shemun thir khai diat keng chungin ani na dik tak nen chuan arunin lanta a thir khai diat ken chuan America chu va phi o atum ta a chuti lai tak chuan endurai dik tak jok chuan chulai hmun chu ron thleng ve in top te u ti in arun au tuara thina lal thir khai diat chuan ama chu lo man phui in America aya chuan aman ta zo kani chu vele America chu endurai bula chuan atlan phei ngal wata engwangin nge hetiang hian ti endura ti in a han zota endurai chuan in hne na hun ka man chung khan
ingil nei na wang le midang te tran pui pe tak mai ini wang khan kangai na che in kalong pangai man to chi a chu wang chuan I hlim na tura ni don pho chuan eng thil po chan le in pe khi ka in huam ve kani alo ti a lal fapa America chuan ma che thi na lalin a shwai bo che hi karem ti theilawani khang thil zong zong te ka ton hnuwa kha chuan keipo hian kalong mangai reng che ni ti ka hre chuak ve to ni ti in alo soi ve le a an pani chuan lung cheta ka in kwa chungin an chap dun ta zoi maya an pani ami tuitla in fin khom chuan thil mak tak mai ron thlen ti rin thil eng em mai hi arun oma chu eng chuan thi nalal thir khai dia chu ron ti chiai in thi nalal chu ati tlom ta a thi nalal chu a thin urin tlom chu a she em a chu wang chuan amechik manga endurai chu hne ngei tumin abe zui le ta thawa chu shiai in lal fapa America chu endurai ma chuan alo ding tawata thi nalal thil ti theina chak tak mai chuan lo fu in ni khoshi lovin a om zui ta ngalani thi nalal chuan in ti thei tak mai hian tuna chuan a topa chuan lal fapa America tharau chu ka kuta om thei don ta e min lo zui to ro le lal fapa America a han ti a amai ro chu thi nalal chuan lal fapa America tharau chu shemhuna a hnuklu thei ta reng lo maya a chan chu endurai le lal fapa America te in mangai na chu aro pui ema wangin lal fapa America tharau chu kal thei lovin endurai thinlunga chuan alo om reng to wang ani a endurai le lal fapa America te in mangai na thuk zian le anin mangai na wanga anin pek ton na te in hlan an huam thui zia te a han mu chuan thi nalal ri ru po chu a hne ve ta em a lal fapa America tharau chu chwa zalen sakin endurai ne na kumza tam tak an dam dun chu arem ti sakta ni ti chuan lal fapa America le endurai chuan feji te khovel le mishing te khovel chu kartonin an pahni chuan ro an rel du na hlim takin an om dun ta zelani